thir tu te chibai ule ole ton chuma chuan news po ni che to lo Indian film star lar tak tak te zinga mi Hrithik Roshan le Kangana Ranaut te pahni in kara enge mori red om an soi fo chin kha I han thlir ve thuak don te ang Kangana Ranaut chuan Hrithik Roshan nen in lai china an lo nei to thu soin Hrithik Roshan chu pasalatan po an nei adu hiala Hrithik Roshan po in anupui chen hnuwa anei tur thu hi alo shil to ani ma se Hrithik Roshan hian engwangin nge Kangana hi hriat po hria du tak lo kumsari zet anin zui to na chu engin nge ti cheta engi anin kara hian thleng engwangin nge anin mangai na chu in huat na chan tak Kangana Ranaut hian Hrithik Roshan a hmu dan chuan Hrithik Roshan hian rilru lam buaina nei anga chua phet atum thu asoya heng thil chung songa hian Kangana Ranaut chuan mana chang to khan an thu hnuaya an da theilo ho reng chu an rilru chhai boya mia anga soya nakin hnu zela po in ngai zong anga ka soi huna po mia anga min chua Bollywood ta ka tho pui te le mi pui beng sia ta min soi hi atum berani ati ama sabira chuan Indian actor Hrithik Roshan hi January ni som sang khat zakwa somsari paliya Mumbai lo piangin apa hi Indian actor ni chin thole tuna film director lo ni ta Rakesh Roshan ani a api era ero Bengali lam chuak ani ve thunga tin apu po hi music director Roshan Lal Nagrat ani boka chumai ba ka anu pinki hi director le producer J Om Prakash Fanoni in apate hi Rajesh music composer ani bok sa khwana lama chuan Hindu ain dinangin ama ve thung chuan sa khomi kanilawa temple po ka tlongai heklo ma se chuta chuan thil ti theina engemutak a om ero ka be se ati anau panlai changin akut dinglama kutzung pui chorbel om chu enchian adu lo awangin mania in la sang in kil toi mi ani a kumruk mi ani atangin dang okin ati boy awangin a school kalna a harsatna atoka antes na a po in hliam le dam lo anga in pho chopin apumpil sham ani ti chuan chuta chin chu daily speech therapy po ala chan ngala Sydenham College bi kom azawa ti chuan kumsang khat zakwa somriat atangin film alo chil chana kumsang ni a Suzain Khan nen in nein fa pahni an nei nuwa kumsang ni som pali khan anin chen le ani film a chan thiam mai ba ka lam thiam tak ani a award chi sang sang po alo dong to a Indian actor te zinga chuan sum la lut nim pol tak ani o me Hrithik Roshan le anupui hluini ta Suzain Khan te hi no pantet atanga insia anni a ti chuan voi khat chu kar khalin aleng chhuaka traffic jam adin lai tak mai chuan aveilam apia luka nulamil tha em mai kar lo chong ve tho Suzain chu awa muta thut mai chu anun a in thak dang lam ngal ta vek mai Hrithik Roshan chu nulamil thadu om zona chuan a wai ta ngal maya hemia kan lo mit thla thiam dan tur chuan kahona piar heti film an chan chuma Amisa Patilin makti em a Hrithik Roshan atum ni na a mu atuma a thlir ngoi ang mai kha ani ome in mel sha sa to na chu anim be ve fo po in avin om chu tiang chuan Hrithik Roshan a unau nu in holna program an nei tumin Suzain po an som angin ava in lan ve nge ya chuta po chuan Hrithik Roshan hian mitlalik lekin alo thlir le a adu em maya a chan chatak pakhat ne na chuan engtika imo he nula du om hi kala nei nge yang atiru sapa khang hun lai khan tu in nge ngai to thleng pha ang hetianga adu thu sam ang nge alo thleng dik ta mai hi ti chuan in mel sha satlia kha du tok talavin in date an chan chho ta ngala heti lai hian Suzain hi atna a athok rimin Hrithik Roshan ai ma hian sumpo ala lut nim zok ani anin date masak ber ni po hian Suzain hian a treat vek nge ani kum khatzet anin date nu chuan Valentine's Day nge maya Hrithik Roshan chuan mit khap kar lek po a atil lawa om harsa ati to zia Mumbai beach a chingchi in bia thu hlana heta hian Suzain Khan po in sum theilavin amit tui atla hial ani chu tiang chuan an pahni chuan in hmangai ton takin anin pom ta vonga sa khushang Hindu le Muslim sa khwa ni ma se
Hindu emo Musulman emo dan anga in nei lovin an pahnih du thlanna angein Bangalore luxury spa a Christian style in kumli lai anin date nuwa kumsang ni a anin nei tangenge ani ma se chutia in mangai le in du ton e me ma in nei si chu kumsom pathum lai fa pahnih neya an chen ho nu chuan kumsang ni som pali chuan in thenjai an lo rele ta reng mai a fans te po an lunga oi lovin an rilru ana hle maya he anin chen chan nia an rin media sang in an soi chu Christy film Hrithik Roshan achan tuma co-star Kangana Ranaut ne na in ngai zong anga an tlang than chiam wanga mitam tak chuan an ngaya Suzain ero chuan kan nunin aton tur atong chhauzela ma se kan pahnia omdun se lo hi a thabir zo kani ti in thutluk na kasiam ta zo kani ati ma se hetia in chena le kha te chu ti fila sang noi to ma se an la in tlo po reng thawa an fa te anu bul zo ka omte po Hrithik Roshan hian watlo fovin pa ka te le cinema hall le hun sang ati alian kwal pui fo thin ani Kangana Ranaut hi kumsang khat zakwa somriat pasari March ni somni pathuma Himachal Pradesh State Mandi District Bhamla khwa a alo pianga Rajput nam anni a anu asa Ranaut hi zirtir tu ni in apa Amardeep Ranaut ero sumdong ani ina u meichia rangoli chandel aneya kumsang ni sompali atangin a managera atang nge a naumi pa pakhat aksat anei bokani apupu le hi MLA ni chinin apu hi IAS ani ve thunga nopang hlim thei tak ni in alo seliana chuti lai chuan milulul le helmang thu oi lo ve thei tak ani ve thung kapa in thilpe ka kanautan plastic silai lem ape a ke ero nauti lem min pe a ma se kala du lo a chan chu khatianga in ti shan in lak shan na kha ka du lo ti in kashil ani ati DAV school Chandigarh kalin anu le pa te chuan doctor lani se ti chu an du thu sam ani a ma se pol som pahnia chemistry subject a fail ta hlo maya pre medical test po exam ape thei ta lo ani kumsom paruk mi lek ani in Delhi ya kal thawe to pa medical lama lamtluang zo chu atum ri ta lo ani ma se apa ero hetianga tumnei lo ringota om hi alunga oi lo hleya ti chuan Delhi chuan Elite Modeling Agency hnuaya modeling turin assign zeta ma se andu le si lo Asmita Theatre Group chu zomin chuta chuan training te la in film alo chil chhautana alai chin chung le kwa te ero an lom lo hle a kum engemoti chung chu an zup pe pop du lo hial ani ma se kum sang ni pasari a Life in a Metro film an release nu loka achung te nen po anin remin anin pom le ta ani heng Bollywood celebrities te pahni Hrithik Roshan le Kangana te hian national television ma a mani chan thatlamin anka an ang ve a ma se atu soi zo khinge pomtur shia thiam har hle mai Kangana Ranaut chuan Hrithik Roshan nen hian in lai china Christy film shooting kan elai changkhan kan nei ti in asoya ma se Hrithik Roshan ero chuan hetiang thillam reng in lai china hi kan la nei ngai lo ati ve tlat thung Hrithik Roshan hian Republic TV interview anei le Facebook a thil post a soya chutiang bokin Kangana Ranaut po apki adalat le Ranjiv Masan ti film chungchanga interview anei tumin asoi chuaka tin achian til ya unau nu rangoli te media lamin anzo tumin he thil hi alo tlang thangta ani Kangana Ranaut chuan hunrei tak chung in lei china le inzomna thuk tak kanei duna ma se in ti lung oi lo na engemaw thil awangin Hrithik Roshan hian Kangana chu thlauthlangalin anin kar thu hi a chengal ni in asiki chi film chungchang interview na a asoi boka tin Kangana Ranaut vek hian aruk takin in lei china le inzomna dik tak chu kan nei nge ya ma se pon lamai ro chuan min pom du lavin anu pui chen hi adu lo ke chuan min cancel mai tura ka ti la in hetiang thil hi ati du chuang lo ani ti in asoi chuak ani heti lai mek hian Hrithik Roshan ero aphana sa hle maya
he tiang thil hi voi khatma kan la soi dun ngai lo a soi po za thla ka ni ama iro chu professional tram chungchang chawa kan la in bia ti in a soi ve thung Shiti Grosan chuan Kangana Ranaut hian beach le hmun nuam engemaw a kal changin a thlalak chi hrang hrang min thon fo thina ke chuan kalo fak der sak thina za zum mel tak anga langsi nen he thil ati hi ai mi lem lo ma se professional tram chungchang chia ka soi hui thin ati be bok ma se hetianga anin kara soi neu neu om hian engemaw thil chu a om nge mon chu o ti te turin an pahnih thalak dunna romantic tak tak chu finfiana atan alo lang le ta choi choi box si Shiti Grosan ero in heng thil te hi chu photoshop in olsam taka siam the ani ti in a phalea heti lai hian Susan Khan Shiti Grosan nu pui hlui ve thung chuan heng thil finfiana ni alang an tarlan zong song ti a hian engma in ngai zona le in lai china alan na ka shilo ati ve tlat thung Kangana Ranaut chan nai tak pakhatin Mumbai Mirror te na asoi ve thung dan chuan heng actors pahni Kangana Ranaut le Shiti Grosan te hian kumsang ni som pali January tha a Paris a in holna an nei ti in a shil ve thunga ma se Shiti Grosan chuan hemi chungchanga hian engma passport siam tirna ka nei lawa kumsang ni som pali a Paris a ka kal lo shim shim ati ve bok tin anni pahni in kara hetianga email sang chuang in thon ton na sang sang an lo ming chat an lo mual phau pui to hnuah hian Kangana Ranaut in heng email zong zong te hi ka account na changa ama le ama in thon na vek ani a keima thon na engma a om lo heng thil zong zong hi ama ti vek ani a komni liam ta dei to khan email chu ka thon nge ti in asoi chuak boka hetianga tlang hriata an lo soilar tak nu chuan Kangana Ranaut chuan Shiti Grosan ka sili x hian kanuna engti kong ma in mun achang to lo ti in angoi sana ma se Shiti Grosan ero dwai bik lo Kangana Ranaut nian achanga email tam tak mai ka don hun lai hian ka sili x ti in min soi min ko ngai lo ma se he thilten om tak hi alo tlang thang ta chiam mai ani hi ati ve thunga heng in zomna in lei china zong zonga a phat nu hian Shiti Grosan chuan heng thil Kangana malak na le ngai zong anga min lo en china te hian in lei china in channa chu ama ngai dana alo om to anima na ti du lek chau ani Shiti Grosan hian Kangana hne na hetianga moi lo taka ka sili xtia min soina hi dan kal ani awangin ngai dam dilna a phuta ma se Kangana ero chuan hetiang thila hian engma intinat le tortirna a om lo heng thil thleng zong song hi keini pahni puitling to rem tina thleng vek ani alo ti ve mak bo ole tuna chuan keini ngai thatu ti tan chuan he Bollywood star te pahni inkar hi hriat chho ani rol hian engchin nge oi tura oi lo tur hriat thiam har ta hle maya mitam takin annu pa in chen chana an ngai box si chuti rolin in ngai zon chun zoma in nei lamri reng ari le te box si lo hi hriat thiam har ta hle ani khati chin kha niri phot mai se thil tu te mutui mangchan vek ule